July ni riat kumsang ni pariat jing akhan jing police department te chuan phone call an dong hlel maya chuta ron call to chuan motor accident awm thoron report in mugu khopuya kong in tan ton na a accident awm thole chuta chuan mi pakhat chu ache solna ni khoshelawa alo le reng thu aron soya chu vele traffic lam chu vakal ta thwain an ba thlen chuan tlem hla dewa tang hian mi puite chuan an lo bor lai leya chanpui an du hlom beu na in tu ma chuan han pui tak chu an tum lem lo thung hetiang ni khwa hian in hnam hnoi ni hi an du lo hle wangin tlem hla dewa tanga lo en mei bak chu ti thei bak nei hek lo le thu nei tu te lo thlen hun chu an lo ngak top mai ani te chuan thu nei tu te an ron thlen chuan chu pa chu boipui ngal molmolin hetia han en mei hi chuan a thoto lo nin an sia a ma se thil mak tak mai chu pa taksa chuan hliam mu the mai om lova chu pa luwa chuan helmet chu la in waringin a bike la chu han chhevia mu tur om lo mai pelama klem te arang ve de bak chu alang sar engma om lo chu mai ba ka kongpuya te chuan accident na nu ma engma alang lova hetiang ang deu no ani awang hian ama en fia tu te chuan motor dang ne na in suwa accident ani the chu an ring lo ngal ani ber thil omdan in fia tu te chuan accident tok pa hian midang ne na in sulam ni lovin abai ka changatla ni in an shedeu bera ma se engwanga hetianga mani bai khal nge changatla a thi thei mai nge ani ti chu an ngai to chuan mak an ti hle maya chutakara an mak ti na ti sol torin hepa hian a hmela pa ngai lo na ani tlat mai a mai chu adol dangin thisen nei lo ang mai hian oma chuta ka tangte chuan thil phwan war hi alo chuak ngai boka hetiang hi motor accident na a thlenga in an chi theilo kum engemaw sen accident vel lo chui to officer chuan he case thil pa ngai lo le rin hel tur tam tak a ni in angai ta a te chuan crime lam investigator le forensic lam chana chuan da zuin hunrei lo te anni po chu an ron thleng ta thwaya te chuan anni lam chuan an ti tur ang te tingal song songin a hmuna chuan tes nga chi sang sang te chu an te sung sunga chuta chuan thil mak tak an hmu chuak ta hlel mai hepa patling kum levelai takhi a thina chan chu accident ani haulo ti chu an hre chuak ta sia mai le ti chuan chui du te na a thina chan an han chui zel dan chuan tur hrai ani ti le he case kongpuya bike te sol pakhat lian thampo ni lawa an hriat kha tuna chuan tual thana lam ne na in kong kaina case alo ni reng ti chu an hre chuak ta a amai ro chu thil thleng ti boi thlak zol torin chu pa thil le a thom hno vela chuan ani na hantar lan tur engma alang tel lo tlat mai ma se police am chuan bo sui tur an nei ve tlat thung atira accident na omti ron report tu hne na tangkhan thil shiat bil nein hepa hian a soidan chuan he accident pa hnunga hian me che pakhat a thu thole an accident lai po a hmu thu asoya amai ro chu hetia an accident no hian me chia jok chu thongal putin ama phurtu chu konga tanga muliam ang mai hian akal san tak thote chutia akal san ma chuan ataksa voi ni voi thum vel abeng thak thak boka chu mai lani lo chutia an accident ho chuan poiti na le han boy pui sung sung na po chu me chia chuan nei lovin akal san tak thole khatiang ang ema mishing nun rong le rap thla kha ala mu ngai lo thote asoi hialani hetia hepa ka atanga police samina thu an hriat nu hian he me cha hi rin hal zinga da ta ngal me in mi pa nga che dan tur ani lo ti chu an che chang ta hle a chutiang lo ni ta ka chuan he khisi police sam chuan tumlok reng wanga in thana ni in an ngai ta a khesu bike number an hria chan nu vele tan ta ngalin bike nei to le twal the chu jengmo zo ani ti chu an hre zuita ani hi kumsum thum palimi ni in gwangti khwami ganji province cheng ani ti hriat ni a ti chuan police chuan mo zo chen na in lam chu ti tor puimo tak tak pahni an nei te ti tura wapan ta ngalin pakhat chu achung te hne na a che sona chongchang hril chu ani a ma se hi chu an ti fo ani na in chung te thi thu hril chu tu tan ma acha kum lawang te chu arin thei ome pakhat le chu an thil hria thei ang mo zo chanchin chui chu ani a enge ati thin ti te
achung te chanchin tile anu shim chu an hriat chen angai ti na ni chu mase mozu chena an va thlen hian apa zengmo sia chau wa mu in apa chu kumsum rukmi alo ni to nge a mase ache dan ni alan dana chuan pasisel le lano pang tak angin alang thung a kumrual puya chuan ani anga hmel mo hi chu an om shi om lo hiala mase zenga pian ni amel de chuan investigator ti mi chu ala ber lo tlat mai anril rulwa to chu a fa pathi thu a hriata a om dan jok chu ani a mani fa te thina chuan to po in sheom anti in poi anti arin om hle ome amai ro chu pujenga ero chu engma thlenglo angmaya omin investigator dena a fa pathi thu an shil po chuan poi hanti mel po apulawa zona la a zo bel mi alo le ngal nen a fa pachunga thil thleng chu hresa ni om tak hian om chot mai alo ni te chuan investigator te chuan mak an ti hle maya hetiang ang ema mani fa te thina po danglam lo pa an han mu chu mak an ti tlang ema engi motak in phum ro chu awm an rin ngal phata ani te chuan investigator te chuan pujenga chu a fa pali amo in kar chu an han so tanta a mase ani la chuan engma a shed lo thu alo shil dai mai a saidan chuan hmun danga na a tho de awanga a fa pa ne na anin biak ngai lo thole chumi awang chuan a chungchang chu engkung wakma a shed lo thu asoya chumi hnowa investigator te chuan an pui omna an han so po chuan a shed lo thu bokin a chang li a he chung kwa hi engtiang taka boy nge an ni ang te chu investigator te boy pui chu ani tatlat mai chutia an chung kwa atanga an thil du ang an sha thei tak lawa chuan police chuan an thenom de chu an chung ko chanchin chu zota zokin heta hian pujenga naw an hmulawa ani hi pujenga te thenom khowenga thaulo omin ani hi chuan a unau pa anglo takin a u fa pathi na chu atwar ti a sha hle maya police ten thu an zo fia tak tak ma te chuan a thina chan chu a zo cham chia he mai ba ka a u de chung ko om dan chuan a ril ru ati ha thu te a soi chuak te hial mai te chuan wani thlak takin investigator te chuan mozu patin hina tang chuan an chung ko boy ru tak chung chang chu an shed bil ta nuala he an chung ko boy na in tan na ber chu pujenga le mozu no pui u mo feni in kara in ngai zona wang aloni he thu an chung ko member ten an shat nu hian an chung kwa chu an ke dar vek ani tamaya pilui zinga no pui chuan an chung kwa chu chhosanin naw om to ni turin bayo khwa lo om deya a pasal ne na in biak theina ang te po chu ti to pekin a chang chawin atu ti chung chang chu ron ngai venin aron kol thina henga tu te hi mozu fa te patni ani a hetia an chung kwa an boy nu hian an pate bula omzuin pujenga le mozo no pui po chu anin puilama chuan an ron lang ta zeu zeu chawa chuti lain an pate te no pala in fa an lo nei lo bok nen hetia mozu fa te anom ta ka chuan anni pahni tan chuan a thaphian zok ome kumli liam ta khan ui chuan an fa pahni na chu aneya mase thangami chaw ani line afa chu kalsanin heti la hian anau te hi no sen tak tak chaw alani a nu nu te la momo em ani mai ba ka a en kol na le a mangai na amomo lai tak ani hiala amai ro chu hetia a kalsan na chan hi a chuan lambira chuan na a tho theina tur ani wang ani thu soya nima sila hetiang thilati awang hian mi makti a hlona sa in nuin a fasen chu a kalsan top mai ni a hengba ka hian investigator te chuan an chung ko chongchang thil chu a hre chuak thar zelin ui le apuzon in kara thilmak tak tak chu shed bel tur an hre zel mai ui chuan voi engemaw za chu sunda a in sakna chu apan fawa heta hian ui le a pasal mo zo te chu na thokin atira chuan ngai han ti thatlo na tur po omlem lo ui chuan a pasal na thona chu apan ve ni mai na hria theya ma se thilrin helom om tlat mai mozuan suna an na thona aban san nu chuan apa chu la thok chhun zom ringin hetia apa chu a tho to nu po hian mozu nu pui chuan helai mun hi a to chhun zom ringa chutaka ra vatlo mai chu du tok lovin ri achang te po ani hial ani ome hei wang hian rin hlel lo thei ani talawa heta a chanchen soitu mozu patia soidan chuan hetianga in sakna a ui avakal thin hian
pasal chu awazong emo awapan emo ngai reng lawa chuti ahnekin apu zonzok puzenga chu apan ding ngal thin ni na soi he thu investigator dena anshat nu hian puzenga le amo ui inkara thilom chu achiang ta hle ani ti chuan chuti angalo ni ta ka chuan an thil sha chu finfia na pa ngai taknen investigator te chuan puzenga na thona chu an wapan ta a chuta po chuan a tho pui te chu komin thilom dan te an han zo chuan thil ngai buk bak an hrele ta lo ui alo kala piang chuan puzenga chuan a tho pui te chu chol in thleng puya asom thinin an soya alan dana a tho pui te po chuan thil om dan chu an haibik lo hle alo ni he tiang te noi ni awang hian mozu thina chuan thil engemaw zepruk ani an ring ta thlata chumi awang chuan investigator te chuan puzenga chu thuzo fia turin an hruai le taringot mai mase investigator lamina thu an zo fia na lama an thil hriat te an han soi chwa chuan puzenga chuan a phan sa hle thung he tianga mi in an soina chan chu ama an I sik wang mai ani thu soya mase investigator lam chuan fin fiana tha an lo nei chiang mai si hei wang hian puzenga po chu atang rei thei ta bik lo ani mana amo ne na anin kar chu adik thu apuang tange nge ani chuti rwal chuan he thil hi makle rap thlak veu angin langma se investigator te makti chu ui in puana puzenga hne na asoi chu ani a heta in puan hun hi julai ni som patni chaknulam ni in ui chu puzenga hne na chon ron kalin mozu chu tura shai thole a thi dan po accident ang thei ber tura aro man thu soya chuta ui sezel dan chuan mozuwa a shai na chu a thok nge ni ti a sha theinan a bike nunga chuan a chuan be thunian lam asoya chu mai lani lo hemi a sei zo no hian ui chuan adota puzenga no pui chu a tha tor thole anin kar mangai na a lo in rol ve apiang chu ada thazel tur thu asoi boka he thu asoi hian puzenga chu aril ru ati boy hle maya ain chirin ama po hi mo phur tu chu ni thoma se hi tiang ang em hian ui chu ache du don ani ti a shelo alo ni tuna la chuan poiti nan atlai to hle mai se ma se puzenga chu ain cher ngoi ani ber ti chuan puzenga thil soi an sha ta tang chuan investigator te chuan an mirin nge chu mozu hnunga a thu ti an shata a chu mai ba ka investigator lam chuan ui thil tumte an han sha chuan an hlau thong hle mai a in soidan la khan pilui chu tha nge atum kha ni sia chumi awang chuan investigator te chuan team hun hnia in chen tha ni a sha in team kha chuan ui chu an zong chhuakanga team pakhat ve thung chuan pilui tan ven himna an siam sak don ti na ni chu ti chuan investigator lam chuan pilui chu rang taka thil om dan chu hriat tir ngal an tumta a mase anila chu alo biak po theilo le ngal tlat mai hei wang hian investigator lam chuan an thil hria chu bo zui watin pilui na thona lam chu an wapan watwata hetia an kal chung lek po hi thui an ti in an ril ruwa engtika nge alo thlen manang ti ta chu alo lang zu chota thil enge mutak lo thlen ma in ati topi mo adang turin an thleng manangem ti te an ngai to na sa hle bokani te chuan pilui na thona in an thlen chuan an be se lok du lo chu alo thlengem ni ti thei turin thil alo thlenga in nei tu no chuan pilui chu ni hni liam ta atanga engma thil soimu mal lawa ina chho san thu alo soimo maile in nei tu chuan hetia pilui aum lo ta ka chuan biak po an tum dan te alo soiboka ma se engtin ma abiak po theilo thule mu po a mu chun som lo thu alo soya amai ro chu pilui bungrwala chu an ina chuan ala om vek ba ka a thlat ni hlo po ala lak lo thu investigator te chu alo shil ta tlat mai chutiang alo ni le tak zel sia chuan investigator lam chuan rin hel tur le thil om dan nia rin an nei ta ngala ui che dan chu mak an ti in a pasal chu a tha hnuwa a pasala nu po chu tha du na a nei kha nia amai ro chu a thil tum te kha ati thei ta nge ti ero investigator lam chuan an la sha thei lo thung heng a thil ti zong song la hi a pasala pa ni na anin kara noknia a sha ta wang chabin ala ni zui he khesian investigator te rel ro ati boy hle maya he tiang ang ema mi rong han om the chu mak an ti ani ber a pasala thina chu thushan a fati en kolpo ngai to mi alovin hun a mang chu ani a
investigator lam chuan an mo phurna san zia chu an thi chiangin hemi awang hian ui zon na chu azau thei ang bera ruam manna an siam baka pilui chu an zong char boka ti chuan an zon na po chu a hma ai zonga dar zawa hma la in police te chu tlem te tia in then darin ui zok chu zong chuak ngei turin hma an la a ama thalak an ni ang te chu kengkwalin police rwal te chuan an zong na sata hle ani ti chuan hetia an zon na hian police officer pathum te chu ui no le pati bula tir an ni a ui chuan engtin emo an in chu apan ni an be sei deuh ni in alang hetia an zona investigator le police te ton thar chu amak le pek hle mai rin lo dei mai ni in an mi zon lai ui chuan police chu aron betlang hlul maya athil swal tia an pun song chu ron puangin chu mai baka a omna nen lam aron suya heta hian police te aron kolaya a omna soi hi sima khwa changlin province ni in he thil police te na an hriata anin ron khom no chuan a omna ni an soya chuan an va intir ngal wata te chuan ui chu atomna chuan an vamanta ani investigator lamina an komna chuan ui chuan thil tam takle chipchiar takin thu alo shil mia maya a pasal a thadan le apizon po tha atom nan zong te nen lam chuan a soya chuba ka hetianga athil ti hi amaro manna vek ani thole puzinga chu engma a atel lo thu soiboka ti chuan hemi no hian investigator lam chuan pilui chan chin chu an han zo le ta a chuta ui chuan apizon po chu tura shai thole pilui chu an thona tanga mel khat vela hla a ina ada tho soile a chu vele police lam chuan ui soina man lam chu pantangal vatin chuina chuan pilui ruang chu khuma chuan alo om ngei maya mithiam tin a the chania an tes na po ui soi ang chi in tura shai ani thu an sheleta ani hemi no hian investigator te chuan ui chu engwanga chutiang ang poira thlak tak khoi nge ani an zota mase atira chuan ui chuan engma soi du lo tlak mai amai ro chu investigator te chuan an thiam dan ne an the ang anga dop chun som le in atopa chuan soi chu aron nei ve tange nge a chuta le thinrim ti hriat tak orol chho mi hian ami tha de chuan thi an phu thu hi aron au chho pui ta phiara alanda na chuan a thin lung chungril tak tak atanga chuak ti hairol thei ani lo hetia ati no hian investigator te hna chuan thil om dan chu shil chun zomin heng thu asoi lai hi investigator te chuan uluk takin an lo ngai thla a athil ti chan ber chu hrechiang thei turin an lo ngai chang reng nge ani ui hi kumsang ka zakwa somriat pahnia tlangram khwa guangshi autonomous region atanga seilian ni a an chena khwa hi khore thei tak ani nge ui te unaw chu pathum ni in ama hi au pabir ani a anaw te pahni chu mi pa ve ni in an chung ko din mun chu a that lo ema wangin ui nu le pa te chuan an fa te chu an om man lo ani bera hei hi ui chunga chuan alang na sa zol bikin anu le apa te hian an ngai sak lo hle a hei mai ba ka mi pa fa an ngai sang jok boxi nen ui din mun chu no pan te ta tangin alo chhewe hle alo ni an chui zel na atanga alandanin anin chung khura ui chu a che ber ania no pangte ni lai atang hian an rin ber ni ngalin hetia omzel taka chuan anu le apa te chuan zerna chu chunzom tir telavin elementary section bak azo talawa hemi nu atang he chuan no pang ang pon ni lavin puitling anga a che dang ena hi atam hle alo ni te chuan anu le apa ti la chuan meichhia ni awangin ui chu an du sak ngai lo mai ni lavin eitur tha an nei ve te po anaw te mi pa pahni in an ei ma saphota chumi nuwa chaw ui chuan ei ve thinin an du lo kha a chan tok chu ani maya hetiang thil a ton thina wang hian ui hian rilro lama po har satna na sataka toka malta bi kriaw le chuang ta bi kriawa in shiat na anei phana sa hle ani amai ro chu ui chuan a thei ang tokin na te thokin en shana te tok ma se anu le pa te hi athil to na hian amo pu ngai lo shim shim thonga ma se anni la chu an lo lung oi thin ngai bok si lo a chung te chuan a thei ang chung chu ui chu chhor tumin pasala nei ma chuan rim taka chhor an tum top mai ani hitiang te noi atanga lo chor chhuak ani awang hian chu chuan ui ril ro chu chung kolama ati sak pha tatlata athil ton chu atop theinan
anu le pa te kalsana pasal nei sanani ti sha in non thar bulchana mason so adu ve thei hle boka hetiang anga abe se ne he kumsak ni pali khan alo thleng be ta hlau mai hetila hian ui hi kumsom ni pahni mi chau alani nge nge a ti chuan anu le apa te chuan mozo ne na in nei torin an soirim fel theita ani mozo te hi chung ko hung le ro pui takan ni a an landan aro puya wang hian uinu le pa ti po hian an du roviawa ma se an fano hlimna tur lam ai ma chuan he in nei na hian engtin nge an sum le pa ya masona ane theyang ti lam jok an lo ngai to dai thung chuti lain mozo ve thung chu mania ding chi ni lo ve takani a anu hian a kho kher ne so bok nen apuitlin nuwa po thutluk na chu amana sem thei thin me lawa achang phe chuan soitur po anei lo hial thin ani hengba ka hian an chung ko hian pizon le mo inkara boina ang hi an lo tok ve to a heti hunla hian an pa ber puzenga chu mundanga na thokin a thangbo de ya ama she tu te chuan puzenga chu midang te ngai sak thiam mirin omle mani chan pol thata ka ti thin angin an sia a ti chuan ui chuan a hring nuna a hlimlai beraton hun chu a fama saber anei ter khani in heti hunla hian a pasalapa chu ina oma a pasalapa hian angai sak thain hetiang taka angai sakawang hian ui chuan a pasal chu a mu thalo reu maya a pasal chuan a pa hnen atang hian ami zia te chu zirve se ati changa tam em ema amai ro chu tiang chuan a pasalapa nian chuan anin kar chu thaviau ma se ui chuan a pasalano chu amil thei tangang lo mai an ina anu le pa te atanga endong na atong che akha tuna hian atok bi le ta ni in ain sia a pasalano nian chuan in bak kai rengin chuta a pasal la chuan alama tangai der bok si lo anin kar chu kum thar ni urlok ni a vor to pathleng ta ani heng huna hi chuan chung ko kima cho te po e chinani a ma se pilui chuan a fapa ni na e dun chu thlangin amo ui chu a shanin ai tira chu chapa chu le chome chete te atan ada bang ve chu le ngala rilrunat em na tham chu ani nge mai amai ro chu he thil pia hian ui hian be seina ala nei tlat mai hemi kum thar urlok borak vela hian puzenga chu ana thon atanga lo ho in an chung ko ming kim chuan thil aron hon sak thawa chuta chuan an mamo tor thil an do tora aren chu in tluklang taka an chan nge theina na ron hon saklomin hetiang thil ati awang hian ui chuan a pasalapa chu angai san bel sota a pasalanu swalna le a pasalapa ngil nei na chu a in thatton vel alani bera puzenga alo ho chuan an chung ko borak ri chu hrethiam ngal main amo chu a fapa le anupui te che dana alom lo ti ashat no chuan anupui le a fapa chuan an mo hne na chuan ngai dam dil turin a shil ta topa chuta pilui nikol shong tak chu a pasalin chu tianga han ti chuan adoi ta du mai a pasal laka chuan trik po tingam lavin a pasal laka chuan trik po tingam lo chuan a thu chu a oi ngai ni ti shain amo ui chu mimal takin ngai dam dil na a shilangai ta a chutianga ti chuan an chung kwa po an pa ngai le ngal maya chutiang chuan puzinga omle omlo chu an chung kwa chuan a hriatin a om chuan an in chunga chuan muana le remna oma ui le a pasalnu in kar po chu a chiang point alangai meu lo ma se puzinga a omlo che chuan har satna chu aron in mung chhole ta mai thina he boy na hi puzinga na afapa chu alo pitlin ta ka wanga anna a hroi ve atangin azole ta tlat mai hetia afapa bir a hroi ta ka chuan an ina chuan anupoi pilui le amo ui te chau chu lo om ta thinin anin kar chisa khan an bo ruak chu ati chezwa sowa an pahni le no pang chau an amawan chuan in hnial rengin achang le in bimi alawa nilenga hun man chang te po an nei hial bok ani chu mai lani lo achang phe chuan pilui hian ui chu afa te khoile han en kolvel po chu a phal lo hiala hetiang ang taka bo ruak rita khosa ani awang hian ui chuan a pasal chu an thona chuan wapan mai thinin hei hi anu ne na anin kar ai chuan a pasal ne na anin kar a thatwang te po ani thowa ma se chu ai ma chuan ui chuan a pasal pa chu angain ani chuan alo hre thiam em thina chutiang chuan a har sana soite chu a pasal pa chuan lo ngai to sak zung zungin a kalfo thina po chu a pasal wang ni lovin a pasal pa wang chu ani ta tel tel mai
chuti lai mekin puzenga la chu mi felle mi she thiam chi tak alo ni bok nen amo chu a thiam dan angin alo thlamon fowa ui chu anau pan lai chang po a duat na dong lo ani bok nen a pasala pa hne na changa ngai sakna a han dong chu nomati in a pasala pa chu angai sang tel tela hetiang anga puzengan alo tong thlamon na thin hi ui tan po a ha dam thlak thin hle ome ti chuan an thona chuan a pasal mu chuan lamin a pasala pa chu awatlo ta fo maya hetia in mu fo ta na na chu ui chuan a pasala pa laka chuan be senaril ro ani tatlat mai amai ro chu he thil hi puzinga hian she thiam watin amoin alaka be sena ani chu atira chuan a hnol ngal mak theya thil thlendan chu pumpel pu atum hle ani ti a hria theibok a chan chu hetia alaka uin be sena ani hnu hian puzinga hian amo chu an na thona a local tlemnan a fapa mu chu in lama a hotir taringota hetia a pasal ber ina om chuan ui le a pasalanu in kar chu a zia deu arin wanga lo ni hei ba ka hian ui ne na anin hmu theina chu a titlem don ti na ni a ma se chu te chong po chuan ui chuan kongdang a zong char char thung puzenga mo theidan ngai to zelin a pasal tho to lo hnuwa po awakal le da zela chutiang te noi ani ta ka chuan puzenga po chuan zanlama na tho chu dil taringotin hetia zanlama a tho chuan chuna ui chu thil om dan silfia anin kara thil om tura langle mi ina an me bel thei tura thil thleng chu an pahni ta na a that lo thu soina rem chang ani abe seya ma se thil thani omang takalang ni se chu anin kara pangai lo taka in ngai zona chu alo thlen pha na alo ni zoklat mai kumsang ni pariat alo in her so chuan he kan chanchin seya thil ron in thlak dang lam tu lian tak chu alo thleng don ta alo ni puzinga kumsom rok borvel ni to le a hna atang po a chol che po chu dosan fi som vela sanga tangin atlapal ta hlau maya a kumte alo tam to wangin hliam anei nual maya ti chuan damdoi thiam ti chuan puzinga chu damdoi ina admit angai thole an chung komin bar atanga tu emotalin an enkol angai tho chu an shilta a chu vele puzinga po chuan anupui liu chu ama ompui tu atan chuan a chawata ma se piliu chu zin theilo motor ruina sulutuk alo ni nen chumi awan chuan a pasal ngin na po chu apum theidalawa ma se ui chuan a pasala pa chu a enkol thei thu lo sei ve che in chu piliu chuan chu tianga ui in huam chu tha ati hle maya hetia alom em na chan po hi puzinga hne na ui om chuan in chunga in hnial pui tur anom lawanga thamong takin atu te enkol thei ein be seiwang ani ber khatia amone na ni tina in moring kha alo hne hle ni turani heiba ka hian apasal hliam tor enkol kha atui fashion lo ni ngei turani a ma se piluina athil pom hian an hun man le tora an chung ko a awan doina na satak a thlen don ti a hre der se lo ti chuan ui chuan apasala pa chu a enkol tange nge a hetia a enkol pa hian zoi in ui chuan apasala pa hne na chuan a in pong ta a puzenga po chu alo hni ve deuh to nen amo in pekna ta chu lom omati in aril ru ani tariau mai te chuan anin kar chu an soi fil ta maya ma se anin kar tho chu an je ve na sapiau thung pa fa indu sak tak angin damdoina chuan an lang ani bera chutiang chuan kar ti aliam hnuwa puzenga po chu ronzia chho ve ta zelin mani in lama po ein enkol thei ti an sha hnu chuan ina an hota a puzenga po chuan narim lam ni lo adam chen huna a tho to te aro man da thin ani te chuan hun le ni te liam zelin damdo ina ma anin mungun khani a mani na phei chuan puzenga le ui te chu anin mungun le zwala ui chuan apasal pa chu adwatin ati dan vel te chu piliu ai ma in apasal pa chu adu sak ati the ome te chuan atopa phei chuan thil thleng thei chu a thleng ta chat mai ni kha chu puzenga te chung ko nai vai te in nei ni ani a chumini chuan puzenga chu aladam thatlo wangin anopoi pilui le afapa mo chu te chu a aya kaltira ina chuan puitling pahni chau chu anom ti na ni chu te chuan puzenga le ui te pahni chau chuan in chu lo ngakin he hun hi ui chuan remchang ala in apasal pa chu alo thlem tangat ngat maya tumlo devin puzenga po ein sum zau ta bik lo ani ma na hemini hian an che swal don zuita ani
chutiang chuan anin kar chu arukin anget ta tial maya amai ro chu chutia anin ngai zon taka chuan alang lo thei ta bik lo midang po in an dan chu mak an ti ve hle maya ama a tiang em ni ngai si lo ui chu apasala pa ni na anin mil talutuk chu makti a hlo viawa ma se ui hi me chefing tak ni in apasala pa ni na anin mil na chan chu hun engemote chong dam do ina anlo om dun na chuan anin kar ati tha angin asoi tlat maya he chon lam hian mi teril ro po amin na sa in chumi ba ka chuan mi in an soi tam lo na tur ngai to in kumni chung te zet chu anin zep chho tangar ngar ti na ne chu ti chuan investigator te hniana ui na soi dan chuan he hun kumni chung hi adam chunga a hlim lai ber ni in a soi tlat maya alandana apasala pa puzinga chu a hmangai ni ti chu a chiang nga hle ome ma se he khobela he chuan thil engma hi ze plen thei ni hek lo le puzinga le amo ui te in kar chu apilui chuan tumlok po ni lem lovin aman chuak lat maya heta hian apasal roma rin hlel na nei wang po ni lawa avalo thu chuan apasal ni amolo don chu hmu in hemi tum hian ui chu apasala pa mal chunga hian alo thuwa a hmu tir chuan pilui chu asabe phata ma se apasal chu a hlo ema wangin an po angam lo alo ni ma se hetia a hmu dun hnu atang hian pilui hian a thli thlai dun taringa chuta chuan arin angin lui chuan thil ngai mo om hmuta nualin apasal chu a chhuah chhal ve ta a ma se anila chuan a phana sa hle thung anupui hna chuan thidon po ni ila chutiang em a thilmak chu katilawang ati hian ani ome ma se anupui la chuan a ring hlelna sa to mai si ti chuan puzinga te chung kwa chuan boina chu thlengta noi in an chung ko member te chuan an pa berle an mo chuan inzomna thalo tak an nei ti chu an hreta veka ma se anni pahnila chuan an phana sa mai si chutiang chuan ring hlel le boi takin an om chhota mop mai ani chuti lai mek chuan puzinga hun masalama an chung ko ta na tangtla thin le har sana om chang po a an thlamwana ni thin chuan tuna chuan engma ti thei anei to meu lo anupui ama za em tu ni thin po khan a thin dim na te chu atilang ngam ta hiala uilaka phe chuan a thin dim na hmel chu mu taringin hetiang angvel hian puzinga te chung ko bo ruak chu ati pika hei wang hian pilui chuan tor thei to lawa in nga in bayo lama nauti omna a hmu hnu chuan anin she om le thoi pek tak chu a chho san ta a ni tina ril nuam lo le in hnial na thleng chen chu ator thei to ngang lo alo ni heti lai mekin mo zo po apa le anupui tilaka chuan a thinarim emema she om ati in a zakhle boka an chung ko boruak chu a hrise lo ema wangin a fati patni po chu a pate te bula chuan a thon takmaka chung ko boruak hrise lo lutuka thanglian tur chuan angai ngam ngang lo alo ni le chuan amangi po chuan an in chu chhosanin mundanga nadang thokin in chu a chhosan vele a amai ro chu hetiang ang hun a thlenlai hian mi pakhat hlim deuh alo om tlat mai chu ui ni in ani tan chuan in zep ring renga a khosak pui a pasala pa puzinga nen chewa chengdun ani to nen a hlim hle maya ma se anin kara thelom chu an kho chunga chuan adar sotin mi te chuan mak an ti ba ka an soita hoi maya chu mai ba ka an khomi te mai ni lovin an chungte monhla tak tak mi te pu in an chan chin chu an no hri ve ta zel mai si heti lai hian puzeng le uiti leng chhuak te chu an khomi te chuan an lo musitin tongkam chatin renga an hnunglama tanga an soi thin ba ka nasa tak takin an diriama amai ro chu ui chuan enga ma ngai lovin pui ati ti chem lova ma se puzenga tan chuan aza thlak hle thung a hun masalama khan an chungti le an khomi le sa te chuan an za in a hnena tang hian thuron te po an la thin kha ni a chu mai la ni lo an kho a me chhe te po in ama che da na tang chuan inzir turin an fa te po an fui hial thina ma se tu na chuan an ina tanga chhuwa po aza thlak to in mi in an soi sip na te chu sheom ati ema chutian chuan a topa phe chuan an pahni in kar chu ti top theini se ati ta hial mai hei wang hian amo bul na ya po om tlem ta tel tela mi soi mai ba ka ama po chuan a thil ti chu thil dika angai theilo ani amai ro chu ui ve thung chuan mi te soina chu enga ma angai lo thunga a hmangai ber ne na hun an hman nun theliama alom na le ahlim na chu mi in lo soin lo ti boi ma se poi ati der lo maya chu ba ka ui chuan
apasala paniana an himna chu mi pahnih apasal le apasala nu te hian an la chhu sak nia a hriat baka apasala panian chuan pa ngai taka in nei an ni na chu apasal le apasala nu chuan an la khap ni mai hian a hria a chumi awang chuan an pahnia da bodan tur chu ngai to chachar charin ami tum masa jok chu apasal khani a apasal hi ui chuan rin tlak lo le tangkai lo angin angai hmia bok ani ti chuan ui chuan sazutur aleita a chumi hnuwa apasal na thona chuan in chhir anga valan tumin apasal hena chuan ngei damte chu avadil te mula mi papui tling lo tak anu ina adu dan dana a chin phar thei muzu tan chuan anu pui thu soite chu oi lo thei po ani to lo chutianga anu puin a in chher thu aron shel nu chuan alo ngai dam le tamaya ma se ui chuan ngei dam na tak tak alo phu jeng lo alo ni apasalin a hmu lo hlan chuan a sazu tur le chu apasal in tur tuya chuan atel tak mi a chu muzu hna chuan hlanin anila chuan anu pui chuan aduat leanga in ngai that lo na po chu nei lo chuan alo in ve maya ti chuan hetia in hnuwa hian ui chuan alim chana chu la chhun chom zelin muzu hna chuan apa chu ana zual thu a shelta boka chutiang chuan a thil ro hmana chu akal tluang don hle ni in a hringi ngi ani ti chuan uin apa adam lo zual ti a shel hnu chuan muzu chuan apa chu vakan ve ngi tha in a hreta a anu puin awi re san na mani se chungkwa an ni meu ni ti te chu angai to pa boka ti chuan a bike chu la chhuakin apa chen in lam chu uinen chuan an panta a ma se heti an tlan lai hian kongpeng thwam an thlen chuan ui sa zu tur chuan na aron thok ran tatlat mai bike an chuan atanga reilote a mozo chu aluron hoi tanin a bike chu a control zo talawa chumi hnu chuan an accident zui ani tamai si hetia an tluk rol hian mozo chu aboral tamaya chumi hnuwa apasal chu athinge ni ti acha hnu chuan ui po chu rang takin ain thiar phim ta aloni ti chuan hemi hnuwa ami tha tum le tur chu apasalanu ani ti chu a hrengal boka hetia mozuwa a tha hnu hian ui hian abitum le chu pilui ani ti sha in ro manna asiam le tangat ngat maya heba ka hian mozuwa a tha thu chu puzinga hi apashil hial ani ome ti chuan puzinga chuan police an ron pan ma dei po in thil thlen dan chu alo hre to ti chu a chiang le ta a theyang angin thup moi alo tum zui ani kha chutaka ra ui chuan a thil ti chu chhun som le in a pasalanu po chu chwa atum lo reng alo ni ana thona khwa chuan vakal chelin in hmu adu thu te avashel hnuwa anin hmu na hmun tur tan chuan hotel le thar thatak room pakhat hi alo ho hiala ti chuan ui le pilui te in hmu na hian ui hian atira chuan ati thali maya an thil ton chung chang te po chu alo soipui bok ani ome ti chuan pon lama pilui a chho zok hlan khan sazutur kha a pasalanu thingpui in tura chuan alo tel veka chumi hnuwa ama nge chuan thingpui chu wa pe nge in chutiang chuan a thil tum chu a zo felta ani umo feni hian a pasal le a pasalanu chu a that felta chu ani a he thu hi a pasalapa chu a pashila police an man ti lo sha in a mangai ber chuan a to rang ti hlo ema wangin police chu aron kol taringota chuta chuan amali ama chu ain pek tur thole thil thlenga khan ama chu mo phurtu vek ani thu abasoi nge ani kha te chuan tun din hmun hi an thleng chhota a ko ta chuan ui le puzinga chung tho chu re sakni in ui chu a che dan rowa takawang khan thi tura a chung thu re sak ani a chuti lain puzinga po chu a thil hria te soidu lawa ui omna po a soidu la awang khan kumhni chung long ina tang tura a chung thu re sak ani ta bokani ato bira chuan puzinga te chung ko ke chhia dana tang hian thil kalphung pa ngai kan zo thin lo na awanga thil a hrin chhuwa poizia alang chiang hle ome